Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ole Afghanistan buaina he channel atang hian kan update thina hemi kai noi mang hian video bul han tran leila video masa khan kan ron da chuak to a kumsom ni nuwa Taliban ron lian chu Afghanistan sipai an tlu zoi maya Afghanistan ramzat ve ai zau man la to ani khopui poimo zinga Kandahar le Ghazni te po an la tel to a an khopui ber Kabul chu an ron thleng trepa KM somnga ahla an ron thlen to thu kan soi to a tuna chuan Kabul atanga KM somthum vela Taliban te hi an ron in khuar meka Kabul khochak lam luna handang chat meka ni heti la hian kan hriat angin US le khothlang ram sarkar then khatten Afghanistan atanga sipai an hnukir hnuwa US in Afghanistan sipai te puitura bomphur thlona liana tir hnuwa Taliban te hian ma an sonin chaknan la nei bel zela an chaknan la hum him tluang zela ni ma an son zel thomaya voi ni khat US hian B-52 bomber atir kha Taliban te hian an chiat pha lutuk lem lo ni inalang US hian thapui tho ina beilova a chol san le dewa heti la hian Taliban te chuan khopui engam zat an lo la man to ani Kabul po an la trap to ani si a US hian a enliam mai don emni Afghanistan sarkar hian Taliban te hnena an khopui ber Kabul hi a petop mai don nge engtin nge ma alak ve don ti a ngai dano mek lain Afghanistan chu kan la pui zelang ti in US chuan aron puanga mase sipai chakna mangin na pui to don lo nge Afghanistan mi pui te chom dol na pek chung chang hi US ina Afghanistan apui na tur om chhun chu ani to mayem Afghan ho te chu US a an ron tlan chedu ani po in special immigration visa flight te ngai tua sakan ni ang tiang zong in US chuan thu chu asiam ta ani alum china lo aya lo fui sau sawa moral support lo pek hi adu tok deu to ni inalang heti lai hian US mi le sa Afghanistan ala chambang mek te chu thiar ho mek zelan ni a an mi le sa ron ho du te puitur hian US chuan ma ala meka Kabula US embassy an hathok te po US hian a cha ho zut to mayani hei hi President Joe Biden a thu pe ka ni a in ring ni August ni som pali khan Biden chuan thu pe ka ti chuaka hemi atan hian US sipai sanga vel an cha chuak meka Taliban ten Kabul an ron lu trap to na chungin Kabul a hian US chuan helicopter a ron tum tira an mi le sa an hruai chuak zung mai tin US in Afghan mi te tan US atlan du te tan a ruam manna siam zul zuin special visa program buat sai sakan ni a US a Afghanistan mitam takan chukhlak rin ani a an chuak mek bokani heti lai hian news update bera chuan India huna pathian ni chhun August ni som panga vel khan Taliban te chuan Afghanistan khopui ber Kabul hi an lut tran to ni in AFP news agency chuan atar langa voin chol ni August ni som panga hian Afghanistan pumpui deuh thon thunun ani deuh to mai ti in news tam tak chuan an ziak khopui lian zual te chu an thunun deuh vek to a Kabul chia hi an lalak lo om chhuna ni Kabul hi kan hriat angin Afghanistan sarkar mun pui an sarkar mun poimo berani a Afghan sipai te po an president rotna in Kabul a hian an insorbing meka Taliban lam hian olsam te chuan an lakarin ombik lo cholni August ni som panga hian Afghanistan chhak lam khopui Jalalabad chu an la le to a marlam khopui Mazar-i-Sharif an lak nuwa he khopui Jalalabad hi an la le ta ani ni som vel an bei nuwa Jalalabad hi an la ni a soyani Kabul khopui dai fem Taliban te hian an lut to a Kabul tak hi chu he thubot sei lai hian lala ka ni lova mase Kabul province khopui poimo te chu an la vek to thung heti lai hian Afghanistan sipai ho tu chief of staff Martin Beck chuan lausu Kabul hi a him to kani ati khopui dang zong Taliban hawin an lak lai khan Kabul hi an ron lak ve vai chuan sarkar at lusaprup mai dona hei wang hian province danga hian sipai le ral thuam da an ni vak lo ni a soyani a Kabul a hian an in sorbing deuh vek ni in news tam tak chuan an tar langa ani poni nge yang
province khopui then khat chu indona chuak lovin Taliban te hian an la thei tlat mai ani Afghanistan President Ashraf Ghani chuan ahma deuh khan alo sei to a kan in sorbing angai sipai kan sorbing angai alo ti zuk zuk to a Kabul a hian Afghan force tam tak chu an om khom meka akoto patangin thi thanen be an lo tin zon sa hrim hrim ni in alanga tuna hian Taliban te hian Kabul hi an hual vek to ni a riat ani Afghan sarkar tan hian du thlan tur tam to lo hle a kan in pedon nge kan beile don ti chu du thlan thei om chhun ani deuh tamai an khopui ber veng him tur le an sarkar mun veng him turin thisen tam taka luan angai don ta ani Kabula US Embassy hi lakhara ni chi alova mase film khur thuwa na thok tam jok chu ko ho me kan ni a mitlem te chawan omang Taliban ten Kabul an ron la ka Taliban tele Afghan force akoto patang ten indona lian jok an nei huna emergency a Kabula US Embassy chua sana ngai huna embassy na thok klem te roi chuak turin Biden chuan sipai thabik sang khat ve la ruwa man lok sa vek to bok tun chuma Taliban ron comeback te hi Al-Qaeda le ISIL te anga rongin an chelem lo ni in alanga nun na chan chu anom venual tho u chuak taka tharum tho lo turin Taliban te hian an mi le sa te an fui ve mek bok nimin August ni som palia in beina a Afghan force somni velin nun na an chan ni a report ani heti lai hian Uzbekistan sarkar chuan vo in chol ni August ni som panga hian Afghan sipai somret paliten ramrika anin Uzbekistan an ron luta Uzbekistan sarkar tran puina an ron dil ni in an soya Uzbek gat ten an lo hrenga hliam an omnual wangin an mamo enkol na first aid pek an ni thu an soya Uzbek sarkar chuan heng Afghan sipai te hi omna tur ngai to sakan ni thu an puang bok ole video top nan ramrilam kai noya bok han lut le ila kanriat angin India Independence Day ma zan khan Hailakandi school pakhat bula bomti pu ani kha kan lorin lockdown ang takin Assam lam chuan mizo te min pu na sale hle ani India mi pui hmu'a thiam lo let der le tharum tho mang misual anga kan than theinan Assam misual te thil ti ni nge in alanga zirtop zan August ni som pathum zana boma pu nu hian Assam lam chuan anasa thayang berin national news lama an the dar nga la chumi atan chuan civil na rante an mangdu hau lava an sarkar official Hailakandi SP chuan national media ma a mizolam saita misual te thil ti ani thu asoi tamau mai sarkar official berten hetia huai taka min puta ka chuan India mi tamjok te chuan an lo oile man der to a he school hi Karthul chal area ani in Sehab Mara Lower Primary School chu bomani a hemi ma hian Muliwala Lower Primary School chu bom manga bayalo ni to a February thla khan he school Maliwala LP School chu mithen khatten an lo bom che to bokani Saheb Mara Lower Primary School hi Assam le Mizoram border atanga Assam lam KM ni vela omni in Hindustan Times chuan asoya Survey of India map siama chuan Assam le Mizoram border atanga Assam lam KM ni velani Hailakandi SP Gaurav Upadhyay ina soidanin he thil thlen hun hi zirtop ni August ni som pathum zandar som pakhat le achan ve velani a thile hliaman om lova he bom hi Mizoram lam misual te thil ti ani thu asoi he thil thlen na mun hi gutguti police outpost BL chunga omani a he thil thlen nu hian ven him na po khir taka kalpui ni in Hailakandi SP chuan investigation kalpui ngalani thu asoi February thla khan grenade ti po alo ni to a hewang hian chung ko zatel chuan helai mun hi an chua san to ani helpol te chet na angmaya chet na hi Mizoram lama tanga tu emote thil ti nge ani a kumtluan hian heng mi te hian helpol terrorist angmain an cha chuak thin ani heng ho hian sarkar building le civil poisoi lo te antin zone berani ti in Hailakandi SP chuan asoi Assam Bengali misual te thil ti ba kan ilawang ti hi mizo te ngai dan ani a an sual ema wangin mizo te ming chiat theina turan zong renga do thu phua chopin an CM hawin do tin min hek na sa hle ani kha min pu ta sa sa hetianga che thi thil tangkai takani na chena om tareu jok maya Hailakandi SP in helai area acheng chung ko zatel ten grenade le bompu kan hlawa wanga
helai hmun an tlan chiat san nia a soi hi adik tak tak chuan thil lom tak ani hetiang hian ati tu te chui chua thei si lo hian thil thleng reng jok se kan ram ron nek tu te hi chui zui tur lo te hian bo zeu zeu sela ma an ron langam lo deuh nge yang kan ram ri a fel lok don lo wang le documents rang han zir chian hian ground lama ma an ron lak am lo na na kan chet chu angai ta ni in alang kan ram hum him tura hetiang zonga malak na te hi omse mizo te tan ko ri atu zo kang te hi ngai tuana peng khata chuan a om veng to ani engei ve dan le